tuk chuak nuam vek ole Vawiin nun kong Hruaitu atana Pawimawh ber Hlamchhiah lowila ti hi kan ngai thla ho le don anga masain chanchin tha luka jek bung som chang somli atanga chang somli pahnih hi lo chiar le masa ilangin Marthi thiltam tak ingai tu a ibuai ani hi thil pakhat chau Pawimawh Marthin chantha chu athanga chu lak sak tur ani love ati a achanga lalpana thumal somru se amen he hilal isu thu sui ani a lazarate ina athenga afarnu te pani chungchang lali suan asayani mari chu lali so ke bula athu chota lali so thu sui ngun takin angai tha a chuti lai chuan Marthi chu erong bolin abuai hle a lali suwa bula chuan lalpa kalai zon nu in keima chau rong bol tura mi tha tham hi poi itilovem ni mi pui turin tiro khai aloti a nima sela isuan Marthi thiltam takingai tuai boyani hi aloti ani ngun taka kan tunlai khovel kan thlir hian kan nuna hian min Hruaitu hi atam to hle ani ti alang theyani damchung kho saklung khamna hian thrileng kara phei chuanin kan tharau nun a hruai bo na sa hle ani ti alanga min Hruaitu berpo hi tungeni ti hremu malmeu lo hian ringtu te hi kan then te po hian alang thin ani isu aya sumjong na sa jok isu zong ngai lo te po tam tak an om thei ome trong trai man lo khop hian nang po ilo boi thinem ko rana tel reng chungte ko ran musir heya intirau taka ming thai chia a pol lama chua san dai ho te jinga te hianin zu info love song lampui mai thei an om fo thin anti kan nunalal bertur isu alal ber chuan silo chuan kan Christian na hian min chandam zo kherange mo chu ti lali so thu soya tang hian alangin ka ria a lalpa mitina zong vanrama anlut lovang ti hilal isu thu top anitlat maya chuwang chuan kan tunlai khovel nun harsa takle hrileng kar fim khurngai ema hian khri chau hlawa pathian hlaulo ringtu ni si kan niang ti hi a hlo om hle in ka hria ani ngai tu kan nga a boipui kan nga a minti chau thin depression te hi ngai tu na chau oril ruhman rim tong wanga lo thleng anitlang pui thin anti a mari ang hian chantra Krista hi thangila Marthi anga thil tam tak ngai tu awanga inti ha hi isim then lek te ang u mason tur chuan zirlai hi zirbel zel angai thin ani Billy Graham khan London University zirlai te hena ti hian asoya zirlai te hian leilam le chunglam van boruak thengreng chanchin in zirthiam vek thina inturu hle thinani nima sela zirthiam thei hau lo in nei chu engtianun turnge ti hiani ti in asuyani tunlai khovela hian hriatna punga thianna la kan nga tela engkim hi ngaya nein nun liberal na konga kan lut mek ni hian ka hrethin hrilen nuwa ko ran hlut alo riau wangai mitam tak an lo chuaka tharau bo ve na le tharau bo man sa te po ngai hlut na nei mi lo kan pung zela khavel mason na le changkan na zual zela hian Christian value te langai hlureng tur hian Pawimawh ber Hlamchhiah lo turin lo fim khur tlatang che tharau thianghlim Krista thil te min zirtir tuatan somin ni tin ama nen in pol na ivong nung ze lang u lalpa na thumal somru se amen itong tayam lalpa imal som na minsan tira Vawiin thleng nga
kan nun na temin la zu awangin inhena lom thu kan hrila che keini aya fel le keini aya thazok mualiam ta tam takan om iza ngai na hi lalpa muthiam theiturin mintan puyang che kan khovel hun har sa takkara hian ni tin mamo dapin chung tin kan tula ni tin kolani chok chiarin nu le pa le in chung khura chung ko rok chom tu te phei chu kan boi em a khunin min dai thin lo ama ero chulalpa apoimo ber nangma hlamchi in khovel thila kan tural zo vekang ti hi kan hlau thin khongai takin voina hian Krista thil te min zirtir tu rata na tharau thiang lim kan som le a khongai takin voina hian lalpa kan nuna thil poimo tam tak oma sela apoimo ber hlamchhiah lawa nangma hereng tur le idu zong hereng chunga kan nun te kan man thiam theinan nangin tharawi min hruaila min zirtirang che lali so Krista mingin kan ron ti le amen.